Malsawmna daifim thlirtute inzavaiin Pathian hmingin chibai ka buk a che u. Kei hi Lalbiak dikah ka ni a, Seven Day tlang kohhran a lawi ka ni a. Seven Day tlang Pathfinder Club a Master Guide ti lai mek ka ni. Vawiina Pathian thu ka rawn sawi tur hi a thupuiah Pathian thu zawm, Pathian thu awih tiin ka rawn dah a. Thu zawm tih hi eng nge kan tih chuan thusawi anga awm, thusawi ti emaw ti tura tih tih emaw ti lo tura tih tih loh hi thu zawm tih chu a ni mai a ni. Mihring leh mihring kan rawn hawn ah te thu inzawm sak tawn te thu inawi sak tawn te hi inpawh tlan nan te inlungrual nan te inthian thatna ah te thil pawimawh tak a ni a. Bible hun lai kan en pawn Pathian thu awih hi a tangkai zia leh hamthatna a tam zia te kan hmu thei a. Mi tam tak in Pathian thu han awi avangin malsawmna an lo dawng thin tih te pawh kan hria ang. Tunlai khawvelah te pawh Pathian thu awi tak tak malsawmna tam tak dawng te kan hria ang a. Chutih rual chuan Pathian thu awi loh pawizia te kan hria ang a. Hmanlai Bible hun lai angah te pawh Pathianin chawp leh chilh a hrem nghal, a thu awih loh vanga hrem nghal te pawh kan hmu thei ang. Isaia bung khat chang sawm pakua kan chhiar ang e. Tih nuam tak leh thu awih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang tih a lo ziak a ni. Pathian hian Ama thu kan awih chuan thil tha tinreng hi kan tan a lo phal a lo ni a, min lo tiam a, Bible ah pawh kan hmu a, a lawm em em a, hei hi keini pawn ama thu kan zawm hi tangkai in an i hlawh thlak hle a ni. Mihring te hian eng nge kan duh leh kan chak ber an tih chuan vanram kai. Kan ti theuh awm e. Enge vanram kai tur chuan kan tih mah maw? Kan tih chuan aaa ama thu zawm a, ama thu awi hi kan tih mah maw a ni a. Vanram kai tur chuan a thu pek te, thusawm pek te leh a dan hrang hrang Bible a inziak te leh zawlnei hmanga mihring te a rawn pek te kan zawm hi thil pawimawh tak a ni. Josepha nun kan en chuan Josepha khan Pathian thu kha a awih hle a. Salah hralh a ni a, Aigupta ramah hruai niin Potiphara in ah a awm phawt a, khat atang khan hun a lo kal zel chuan a thawnthu sawi tam ngai lovin kan hre theuh ang a. Aigupta rama hotu ber dawttu ti ila khatiang dinhmun kha thleng thei khawp khan Pathianin a hruai a, a thu a awi avangin khatiang dinhmun kha a thleng thei a nih kha. Chuvangin Pathian thu awi manhla zia Joseph-a thawnthu atang pawh khan kan hre thei ang. A dinhmun ang kha tunlai khawvelah chuan thleng thei hi sawi tur an vang tawh hle ang a, sawi tur pawh an awm lo hial awm e. Sal atanga khatiang dinhmun sang ram hotu ber dawttu ang ni thei kha chu tunang khawvelah chuan sawi tur an awm tawh kher lo vang. Helaiah hian Bible chang kan chhiar leh ang e. Deuteronomy bung 28 na hi kan chhiar ang e. Tin, heti hi a lo ni ang a, Lalpain Pathian awka chung taka i ngaihthlak a, vawiina thu ka pek che u thupek zawng zawng fimkhur taka i zawm chuan Lalpain Pathian chuan khawvel hnam zawng zawnga chungnung berah siam ang che u a lo ti a ni. Mosia pawh kha kan hria ang a, Israel fate a hruainaah khan Pathian thu kha a zawm tha em em mai a, khami Israel fate a hruai hma pawh khan ah Aigupta ramah a awm a awm ve thin a, kan hria ang a Israel fate hruai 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 chhuak tura a let leh te pawh khan khan tiang hun laiah te pawh khan Pathian thu kha a zawm tha em em mai a, amaherawh chu thil tihsual ve zeuh kha a nei a kan hre vek ang. Bible ah te pawh a inziak a, khatah te pawh khan ngaihdam a dil a Pathian hnenah a in lam let a, a thu a zawm leh a. Pathianin malsawmna a vur a. Kanaan ram lut lo mah se a aia ropui zawk vanram lawmman kha ta a nih kha. Chuvang chuan thuawih lawmman thu Pathian thuzawm that zia hi amah a thawnthu atang pawh khan kan hre theuh awm e. Keini pawhin thil sual tam tak kan lo ti tawh a ni maithei a, he khawvela kan awm chhungin thil sual a tam em em a. Amaherawh chu thil sual kan lo tih tawh a nih pawhin kan inlam let a, ama thu kan zawm a, a duh anga kan awm leh nih chuan Pathianin min lo la pawm duh a ni tih kan hriat a tha em em a ni. Pathianin thu kan sawi te kan zah tan malsawm rawh se. Amen.